ole thlir tu te zawa in chi bai le vek ole tun tum chu thon thu ang zong en han kal ve chinila pu chiang te a ti he thu pu ya kan manga chuan hi phua chapani ti men riat sak ka be se ya ti rola ro chuan a fu chiang te a kan ti rola kan ril ru lang kha engemaw chena chuan kan base na chena omanga amaro chu apom dan chin to kra chu kan thiam a tha ome ngai tlang o fu chiang te abung khat na pawang ol len ani a khochung bo ru ka nu mina moi em a ru ta chu la sur ve le zeu thin ma se om ti nuam lo khopa tama sur ngai ta me olo tu khat chu patling rual sombor vel hi nilum ai pain kholai kon zawlai berkianga in veranda chuan an lo ti lai laya an zinga pakhat lam chu khabezol ha hian ang phua vin an hoi vung loma akha to kin an ron nui le hak thena patling rual nui ti taka atakin amuang thum dum nge mai tle rol deuh tam phei chuan paltlang hu phur om takan ne an zinga pakhat chuan chu pumoi ifa paminga chuan fu chiang te a iti rep mai mo a chan le dan hre chak tak chuan a han ti ho a pumoi a chuan ti ang chu le tun tuma mi zet thi chu bong pui sa hang ma taka tuak chu ania fu lo the ni lo hrim an lo nui dara kan zoram tlang tluan hi ala chia don alom khotlang thlipui ala ni anga ala tle chho hum don alom athu hrema anu a mel tha ena zai thiama apala bial khat pa zei kaloni ve bok nen nola te chu nui chungin ametala khap nan sak don alom ngai reng ma ro zol nei chu kan nilo na a ka mutlang ruak niamole ati chara annu chuan umoya hi chu I ang lai thin ma ani iti za thlak thei lutuk mi te nui iti zalu tukange alo ti vei laka umoya chuan patling kan ti lain thu oi om chau kan soin kan hlim ngai tak lo dot le za mo helom kan hlim pui ber thin email le za yan hriatin an oi tak don lo ti ka hria wangin ma ani nem nan ka chapu lui ve mai ani kha ati le zeka annu chu nu fing ti taka angoi zui ngal maya in leng ho chuan he mi te nu pahan in ngam dan em hi chu panei fu chiang lo chi po in ni nek lo hi an lo ti ve boka an thingpui in no seng dun pa chuan nu ber chuan umoya hi chu angai sam thei le lutuka miril ru tur po hi ngai tu thian lova in hriat thiam ngai ani hi ama hre chiang lo tan phei chuan ngei om deuh tur hiania ala ti bora umoya chuan inau seng ri kha chiang deuh khan ngai mai te pa kan han ti ange alo ti le chara an zinga me te chuan umoya hi chu eng po soi se tu tan po a han ngai thlak hrom hian a soi ngai lem lo boka a chapo der thiam po le kan hlim ho thin zong ani he fu chiang te pa ti taka ama hi alo fu mani he alo an lo ti ve muala an zinga be pakhat chuan pumoya hi chu ku wala I thar rang naute la I thar rang pawang hun nuam lai taka nau I han pom tir hi chu I thiam ve ngot mai alo ti ve bai ya pumoya chuan ku wachin le nau ta chin chu in ang lo ve viau mai naute chunu howin ara an seng fel then maya patan chun ha dam dewasin a chin zong kan tuma abak zong chunu in an lo tum ve to a kuwa ai chuan naute huan hi ania siam mai ka du to a oki ti niam deuh du tin naute kung te hi chin belania ka du ati sura ama chunui vorin amit ko alasan upuk zuya an hlim hlom ham nge mai an nui beng cheng dewane naute chu ron trap ngek maya an zinga mi pakhat chuan khai
kan beng cheng deuh ani nge yang fu chiang te kan ti har ringot mai I thin to mai ang u ti a pumawi chuan ngoi te u khati khopa nui ringa po an har thei lo te chuan nau beng che tan ni ti na ani don sin an mutlem le khovel eng an murei ve deuh don ti na ania an dam rei ti na ni mai anu in zun ai fe tam nu ta tui anei boka atap rei lo ta pang khoi zu kan ta bel phei chuan kanan ramani ringota atrap in hriat rualain ho mai ten abang lai in hreman nang thuri mai ro u ati hluta an ding hluai to po chu an thule ruaya pu chiang te pa kam liam hi chu ngai thlak a khamom lo re ngane kong ra le lama tang chuan nu pakhat hi ron aw longa pa a ani na ni em lo sana te hi en ve thin te u mi chu ei pon re thiap to hi aron tilang langa pumawi chuan mi chu ei lai tak hian ti ila ril rupe ka ol zok dai mai che te chun thing rem lai hian ania min ngai tuang na sat ber zok an o te hi mawi ania ka ngai thlaning thei lo hian an na tur hi ka siam lui zok thren in ngai zon lai ma a an o hriat cha ka kan vir khamo tun nuwa min han thin rem khum sak te hi chu chan tha tak mai hi kan nia chei turamin han ko lang phei hi chu min du sakin min ngai poimo ti achiang ngoya han ho lok du lo ve lila kat ngai omen min ngai sakria ne mai alo ti ol sam e ta an zinga mi pakhat chuan pumawi hi chu thil e thlir dang lam thin te I han soi hi chuan adik le thlum zel alo ti ve boka pumawi chuan ni hring nun hi chu a thlir thiam a piang ta na nia ha dam zonga thil kan thlir thiam le kan van nei tinga ne mai pa te trap hom po a beng cheng zonga ngai tu chuan anin om ema ma se an tra thlu kual dan vel mai te lo zir chiangin a pat te lo pe velila karlova no pui te po kam muthil san mai alom ati ol sam eta an lo nui hama an zinga mi pakhat chuan ku vara lo hun pui a thleng le hnai to sia kan ol lai hi chu in ni ram wa kang miang kan khuwa hian sa po ala nuala khuala tang te poin an ron ram wak thin an ti asin ati hluta pumawi chuan khai khodang mi te kan khuwa an ron ram wak mai chu thra khawati lo ve o kan khomi te kan ram wak ma ti to nak laya ramsa te po hi an mani to kha an buai ve ema in le lo nei hek lo chu an kan wa ka lo nei si lo chuan ni tin ei chop an zona lo nga ya etia ram saril tram wak vai kan that dom mai hi chu pathian hian thra ati viau lovin karing sa chu thil tui takpo ani lemin ka hrelo aya tu ya tame mai thlai le thei te hi ei tamila bong nu te le ar tui lam te war bokila kan tak satana athat ba ka tu ma na tur lovin kan in chome ton thei zo kanga anuam phian zokin karing ati chara an zinga mi pakhat chuan khai sa aya tui a om thei do nem ni pumawi baka eilo ma ila an thi don thowa sakei te po in an ei mai don thowa ram sa ei hi a poina ka hrelem lo a alo ti ve kawa pumawi chuan khai chitel lo chuan engsa ma hi atui lo reng ama hian tuina te chiam alo nei lo satlak chu tui lo takani thlai le theidang tam tak hi chu chitel lo po atui tak ve kan ni a han ei turatan siam kan ei turatan siam ani an ati an chiang kan ei turatan siam ani ti an chiang ngoi tin ramsa hi sakei ten an se kha kan thiek tura po ka ngai lo an ni chuan chitel lo poin an ei tlau thei tlat maya an tan chuan tui dik takani atilet vele chara pumawi thlir dan chu ani thei don viu mai a uram wak lovin thil dang tha ti tur idap zok te ang u an ti a tuk thuan ei tur chuan
an han dar ta sang sanga pumoya chuan nupui te hmel theuh hi chawhmeh ani se chu kan in ei tui hlei deuh dawn chu ani tiru tin an au zui hra ma an khi haw thu hlawma fu chiang te chu thlakhat mi lek ma ani se nute a he em maya a fop dok dok reng maya apa pumoya chuan nute doi angai poimo boka anu poin nute tui anei thange mai naw hi nute an hnek thata an du khop zan nute an hmu chuan an future chuan turna puilam ahoi vungani maya kan fapa nute he dan ka ngai to hian a meng hi ka phu sual don ho lo mai a fu chiang don khop mai ti in pumoya chuan an nu chu a hril su su maya fu chiang te anu ko khat nula mel thra fel le zei ni ngata an soi thin chuan nui ver ver chungin ne mai te ati hlua ya atong sual ti a hrelo hrim hrema pumoya chuan ala fu ngang maya ole yes khoi boite kalau nek chokang che cho hi chule mahar si avati chung chunga annu chuan oi nute pe chunga cho ei hi chu o kalau tong sual le to ei mai te ti katumani kha khoi mo kal te va ei mai te ati chula lim taka in fiam pa chuan cho chu an ei tamial miala